Awle, tun tumah chuan Costa Rica-a thil thleng chungchang kan ngaithla ho leh dawn a ni. Bill Almer leh Barbara te hi kum nga lai inzui tawh an ni a. Playa Tamarindo tuipui kama dawr pakhat, tui chenna hmanraw lam zawrhna chi dawr pakhat Kelly's Surf Shop-ah an pahnih chuan an thawk dun a. An dawr thawhna bul maiah chuan an pahnih chuan in an luah dun nghe nghe a ni. Chu mai bakah, anni pahnih bakah hian an thawhpuite pawh anmahni ang thovin in luahin an awm ve nual bawk. December ni li kum 2010ah chuan an thiante nen chuan party buatsaihin an party na hmunah chuan zanriah an ei nghal a. An eikham atanga rei vak lo hnuah chuan Bill-a chuan a nawmsam loh thu te a sawi hnu chuan in lamah chuan a lo va haw hmasa ta a ni. Bill a haw fe hnu zan rei lamah chuan Barbara-i chu a haw ve leh ta a. A tuk zingah chuan Bill-a chuan a thiante hnenah chuan zan rei tak hnuah a bialnu Barbara-i chu a haw thu leh amah aia tha a hmuh avanga a chhuahsan tak thu te chu a sawi a. Barbara-i thiannu Miriam-i chuan Barbara-i hnen atang message a dawn thu a sawi a. Barbara chuan a chhuah lawk tur thu leh a lo kir leh vat tur thu chu a lo hnut chhiah a. Mahse Miriam-i chuan hlauhthawn ruk a neih thu leh ni dangah chuan a kalna tur hmun chiang taka a sawi thin thu te, mahse chumi tum chuan engmah address kim chang a dah loh avang te chuan a rilru a hah hle thu te chu a lo sawi ve a. Bill-a chuan Barbara-i chu zawng turin December ni sarih ni chuan an in chu a chhuahsan ta a. A thiante chuan Bill-a chu an ring lo hle a, chutia chhuah hnu chuan Bill-a in chu an va check sak ta a. Chutah chuan Barbara passport leh a credit card chu an va hmu ta a ni. Chutianga an va hmuh takah chuan Bill-a an rinhlelhna chu a zual hle a. Chu mai bakah Bill-a chuan surfboard case a lei thu te an han hriat leh tak zelah phei chuan Barbara chungah chuan eng emaw tak a tih an ring hle a ni. Tichuan ni sarih ni tlai lamah chuan Bill-a chu lo haw lehin chutia a lo haw tlai atang chuan a inah chuan a thiante tlawh pawh chu duh lovin a inkalh khum ta fo mai a ni. Chumi hnu chuan Bill-a chu a chhungte bulah chuan a kal ta daih mai a. A thianten a chanchin zawta an han biak chuan a chhungte a tlawh khat em avanga va tlawh satliah a nih thu leh a lo let leh vat tur thu chu a sawi thin a. Mahse Bill-a chu a hnathawhna hmunah chuan let leh lovin a chhungte bulah chuan a awm ta reng a. Thla tam tak a liam hnu pawh chuan let leh lovin a chhungte awmna ah chuan hna dang remchang apiang chu thawkin a nun pawh a hahdam chho ve hle tawh a ni. Chutih hun lai vel chuan Barbarai thiante chuan Barbarai chanchin chu an lo ngaihtuah reng a, amah chu an biak pawh theih ngai loh vang chuan an mang ang tak zet tawh a ni. A tawpah chuan Police te hnenah chuan Barbarai bo thu chu an report ta a. Police te chu rang taka lo kalin Barbarai leh Bill-a te chenna hmunah chuan an kal ta a. Chulai hmunah chuan engmah thil rinhlelh awm an va hmuh lo bakah hnu han chhui zawm nana thil tangkai engmah chu an va hmu chhuak ta chuang lo a ni. Bill-a chu thu zawh fiah tum chuan an chenna in lamah chuan an va pan ta a. Mahse tah chuan Bill-a chuan a thiante bula a lo sawi tawh ang tho chuan zan rei hnuah Barbara chu lo haw in mi dang duh zawk a nei avangin a chhuahsan thu a sawi niin an sawi leh ta a. Chutiang a nih avang chuan Bill-a chu Barbara bo thu ah chuan rinhlelhna nei mah se finfiahna an neih tak loh avang chuan chhuah zalen leh a ni ta a ni. Chumi hnu chuan Police te chuan news hrang hrangah te chuan Barbara bo thu leh a awmna hria chuan an awmna atanga Police Station hnai berah report turin an ti ta a. Mahse Barbara chanchin chu a reh in a reh ngawih ngawih mai a ni. A case pawh chu chhui chhunzawm loh chuan an dah ta reng mai a. Kum 2015 ah chuan Bill-a pawh chuan a awmna hmunah chuan ngaihzawng dang Jessica a nei ta a. Jessica nen chuan social media atanga inhria an ni nghe nghe bawk. A tirah chuan Jessica chuan Bill-a chu a hlau deuh a, a chhan pawh Barbara bo thu-ah rinhlelh a nih vang a ni. Mahse Bill-a chuan eng thil mah a tih loh thu leh rintlak a nih thu te chu a sawi a. Bill-a chu a insawi thiam mai bakah Jessica chu a hel nasat ve fe hnu chuan Jessica pawh chuan a lo pawm ve a. An inhmelhriat atanga rei vak lo hnu kum 2015 ah chuan Bill-a nen chuan an innei ta a ni. Bill-a'n nupui a nei tih thu Barbara-i thian Miriam-i te hoin an lo hriat chuan an rilru a na hle a, an rilruah an thiannu chu lo langin a case chu chhui chhunzawm a thu dik tak hriat chhuah chu an chak hle a. Tichuan Barbara case chhui tha leh tur chuan Miriam-i te thian ho chuan Detective Patrick-a chu an ruai leh ta a ni. Tichuan Patrick-a chuan Barbara case chu a han chhui ve leh tan ta a. A phurin chu case chu chhui chhuah ngei tumin a tan pawh a tang hle nghe nghe a ni. Detective Patrick-a chuan Barbara leh Bill-a te inluah chu forensic mithiam te nen chuan an han zir chiang tan ta a. Chhuatah chuan thisen farna, mahse rei tak liam ta a mi tawh chu an hmu a, chu mai bakah mihring ruang hnuhna ni awm tak tihfaina hnu hma te, chung thisen farna bul bang velah chuan kutzia te an hmu bawk a. Tichuan detective chuan Barbara thiannu Miriam-i chu thu zawt fiahin Barbara leh Bill-a te chuan inhauhna emaw inbiak thiam lohna an neih thin leh neih thin loh chu a zawt ta a. Mahse Barbara bo hma zawng chuan chutiang chuan inhauhna leh intih thiam lohna an neih ngai loh thu te chu a sawi a. Mahse Barbara bo ni atang erawh chuan Bill-a chuan hlauthawng hmel a put tak reng thu te leh Bill-a chu Barbara bona ah chuan a inhnam hnawih ngei a rin thu chu a sawi leh hram a. Tichuan forensic result a lo chhuah chuan Bill-a leh Barbara te chhuata thisen lo awm chu Barbara thisen ngei chu a lo ni a. Chu mai bakah bang vela fingerprint an hmuh pawh chu Bill-a kutze thla nen chuan a lo inmil ta chiah mai le. Tichuan chung an chanchin an lo hriat hnu chuan Meramela dila awle enkawltu pakhat chuan Bill-a chu Barbara Boni nia an sawiah chuan a dil enkawlah chuan a hmuh thu a rawn sawi leh ta bawk a. Tichuan Bill-a chu thil tisualtu a ni tih chiang thawkhata an ngaih avangin an man ta a ni. A tirah chuan Bill-a chu a inpuang duh mai lo va, mahse tih dan thlaka an han dawp kual takah chuan a tang zo lo va, a inpuang ta a ni. Bill-a chuan Barbara-i chu a hmangaih thu sawiin, mahse an thian ho a party an buatsaih zanah chuan a ruih em avanga a lo va haw hmasak thu a sawi a, inah chuan mu ta mai lovin zu a inbel leh thu a sawi bawk. Chumi hnu chuan Barbara chu rawn haw ve lehin an pawisa khawl sa chungchangah an inhnial buai zui tih a sawi a. Chutih lai chuan Bill chuan chemte lahin a bialnu Barbara chu vawi sawm a vih thu a sawi a. Chumi hnuah a nghawngah zaiin a thi chiang ta nia a hriat hnuah a ruang chu Surfboard case-ah chuan khungin a tukah chuan Meramela dila awle awmnaah chuan a rukin Barbara ruang chu a va paih ta niin a insawi. Chumi hnu chuan an pahniha an lo khawl sa pawisa dollar singriat chu lain a chhungte awmna lamah chuan a kal ta niin a insawi a. Tichuan Bill-a chu a inpuan tak avangin court-ah chuan trial neih a ni ta a. Court chuan tual a thah avang chuan thubuai siam sakin kum 60 chhung lung in tang turin a chungthu a rel sak ta a ni. Awle, tun tum atan chuan kha tih zawng kha ni leh phawt se la, video leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia, hun hma nuam vek u le.